ole clear tu takte chibai leve ku voin hi me ni sari sa ni somni panga ni lai zan ania he tu na kan om na hi aizol peak restaurant hangilung len tlang atangin aizol kan clear ani he kan ria theu angin Pakistan le India Buaina awangin aizol khopuya po zanin da ruk le chan ve hian minute nga chung lai thi ti thim turania he kan han endo na ni central tanga athuron chu ania poimo khop mai aizol khopui hian kan zomim kan clear do na ni chuan hemiom je hi kan riat anga kan ha soi venga blackout hi zanda ruk le chan ve tanga za minin ga chung daruk le mi som thu panga thleng ania mi puiten hemi dan hi kan zomem ti kan clear do na ni ga hria thewangin blackout chu hi minute nga lek ania han to ram thei vek ani manin chunga ka soyang khan light engma on phal lowa konga motor ta tlan te thlengin din vek tur ani motor headlight parking light engkim mai kha off vek tur ani motor din mak vek tur ani are lo minute nga chung lek ani dan kan zomem kan han clear do na ni e ka hria thewangin in do hi han tran tak tak ta sela red light kan ti mai helai engre re om chuan chunglama tanga fighter te le helicopter te khatiang atang khan ron bom le ron ka ol le mem do na engre re om chuan la khan tu na an ron thu chuwa ber po hi amual muala thim phei thap khan ni maya engre re om lo chuan khatiang mel ma te po khan bom ron thlang na tur le han ka tur po khan mudon lowa amaro chu zanin hian kan zomem ti kan thlir ho do na ni kan zom lo na sakhop mai video te kan han ko waranga a theyanga ngin kan han soi veng kan thiamanga ngin kan han comment ve bokanga abula tanga top thleng kha me lo en sak turin kan han ngen cheu ni e tin khung kan mu motor tlan dul te pokhu anding vek do na headlight chu soilo parking light te hood light te off vek tur ani hegan sia dan hengan soi venga red light anan ti mai hi in do tak tak hiron thleng ta se wa ta tang khian light eng kha hanon target to do ni khang te khanon bom mi to mai do na kha wang khan light du man ti en lo tur ani veng then kha so a thim tran ta so lai so tranana so lam veng so a thim tran to zar got vela mani so thim tran to a song lai so hey tu na hian so kan mong son daruk le chan ve chu ri to so kan mutheyang chu mo thim blackout aizol blackout ani so apui lo khop mai hey han thir mai po hian mi mol ber atang po mi mol ber thina tang po thir hianin aizol blackout chi so abul chuk mai ni kan mong son mi re thei de zo an thi manga mi ho se de zo eng tho ni na langa tu na hian kan han soi thiam theidan chu electric department sarkar ero chu an ti turan tian of vek ani amaro chu manin chunga solar hemi inverter thatak tak kan nei na sa to ni aizol ko po hian ayang na sa ni tu veng ti chan om lo veng zong ani de umai aizol hian kan soi le soi nu mi ho sa an enga mir then thim ani de uber mai chuta chon electric department ten anti turan tia current ron off vek ani mi puite kan in hu chuanga ya hela hian e kan mong hen India le Pakistan te hi buai reng tak tak se ta sela indo ta sela mizoram po kan tel vek ani India ram chung kan nia eng ting nge heta hian mizoram te po hiron kang ka in helai vela hian bom ron thak don ta sela kan hi mangem ti te ngai to tlang taila tunai na sa hian awareness
kan mamawh hle ni mi pui te hian alang reng ani hei tuna hian blackout line tuna kan thlir mek hi apui khop mai chik chekana van sang atang chuan jet tele helicopter thlona atang den han bom don ta sela thenom te lulul zar zo tur kan tam don khop mai hei alang chiang khop mai kan mu thei mo hei hi tuna hian blackout hun lai ni kan soi tongin minute nga lek ania hemi chung reilo te tuar peilo kan tam zia hi alang ani mizo te hi mitlom ngai nam kan ni kan ti thina minute nga chung lek po kan tlom ngai theilo zia lang khop mai hei abi kim ni puite tuna hian kan sarkar ho tu te le kan police tam takte chuan inen kol na tha timeng chaltlang road vel tendinga bongkon ponding thapa then chuan light parking light te pon off a maro chu then chuan anon thup maya tin so invar tar eng atam em mai ni kan na po hi thin ani tuna hian tim thap mai lai po hi mara chu ai zo khopui lama hian eng atam me merung maya black light zan chu ni ve box ya ama khop mai he tren cho là thiên về tel tlem chuan số là số một này dưới ở mặt lang là số cái ta bông còn làm anh em trăn khu anh em har lawang bông còn làm em trăn á to na số ta ram lùn pay em don em trap in cái bông còn hay bị chal tang rot vel khi em to khu mi li veng te kan huang khuan em ta eso số lại bụi tlang về lần em về ta lại bụi tlang để cha tlang ram lùn số veng trên khát ăn lên lâu à veng chạc làm đều son em nín cả xía chuan chan mari bor vel le ram lùn veng trên khát ăn la thim em tre bằng hay ta tol hian anh on pay zel ani hi số lại số lột khí rằng ô anh em lại khí lại tlang pong lur vel khí lại bụi tlang anh à em vel khí em đều phần nhôm nó vel khí tu na hian ram hlun le chan mari an la thim mek ani anh em lại còn clear lốc ang anh vir zaw ani kha mi lo hre thiam lok ru a vir zawa net thi hela hi chak lu tuk lawa tlang sang deuh si hin net thi che men helai mak lu tuk an veng le har ve ram hlun le chan mari lam chu
bong kon lam po motor tlan pa ngan tlan to ani so lam pang so kan mutia mang chu eng chin le chin lo so an thlir la so lai pui tlang an enga ram lung so vet chakan eng phai mo ram lun le chan mari vel tren eng lo phe ni so la so ron eng thut don yo lo thlir ruo eng le har tor yo mai a be si ain thim rei riu mai so lam ho so karen lama buena om deu nge ni he kan mu hian he lampang bong kon ai zol he mi bong kon lam hi chuan eng to lai pui tlang an eng boka so ta chal tlang li li veng an eng boka ram hlun le chan marin la eng lo ani